episode thar kan en ho main pathian thu thiang lim han ngai thale photila thu fing te bung som panga chang som paruka lal party na ne na claim te nei chu tam tak neya boina to ai chon a thazo he bible chang hian pathian ri na ne na sum claim te ne hian thamuan na lung oina le thin lung chung ri la hlim na thlen ti azir tira ma se pathian te lova ho sakna uma sum le pai tam tak ne hian lungai na te lau tho na te du am na te chung kwa in lung rual lo na te le nun ha dam lo na te a thlen fo thin ril ru a boy chuan ho sakna hian hlim na dik tak a pe theilo chu wang chuan dam chung kho sak lung kham reng renga nun man ai chuan sum le pai lo nei tlem deuh mai la pathian ne na nun mon om tak nei chu a hlu zawk ani ho sakna dik tak po chu chu ani ti kan hriat thar a poimo hle ani episode masalama kan hmu tawng khan sawian hian yo siu tian soi sa hrepani kha pansna takpek atum le lai takin first elder lo thlenga yo siu tian chu aron chan chuak ta rewak lawa chun elder zongjong le veng tu sipai zongjong chuan sawian chu kil tin atangin an hual ta chuti lai tak chuan yoming chu ron langin mi zongjong chuan makan ti hle yo siu tian le first elder chuan yoming hi kumzatam taksi lani awangin achak lo hle tur an ngaya ma se sawian pils wangin yoming chuan achakna zongjong anei le le vek to ani yoming chuan yo siu tian chu abei ngala nasat takin asoi sa hrepa ma se yoming chuan yo siu tian chu athat du lo ma se yo siu tian chu thunei na du na le du am na chuan amita ti del vek to yoming lal tian chu chu sak thutin ma se chu lal tiang chuan lala apom lawa a thi pha ta ani chumi no first elder chu tlan chu atuma ma se sawian chuan asol chu manin yoming hne na ahlana yoming chuan chatuna tan atiporal ta ani apa hrangin yoming chuan kapa min ngai da mangche an una pahni ta na rom hana isiam kha a hlo chamani atia chumi no anung zui turin om elder pathum te hne na heta hian nangni pathum chau in omang midang zongsong chu chuak vek ro elder te nen hin thil poimo tak sei ho tur kan nei ani atia an lal thu pe chu zomin an chuak ta veka elder pathum te chuan yoming an clan leader ni na anei le le awangin lompuin an hlana thi thlenga atana anrin om tur thu an tiam bok yoming chuan nangni pathum hian na satakin in tur to a mitam takin kumtam tak chung min do dal to chu wangin ahma sabera kan tribe chung ril lamthil kan buai pui turani in phatsan tu po chhuat tir lo ula tihlum vekang chewa tia elder te chuan athupek chu zomin engkim buai pui turin an chuak ta chuta sawian chuan badar yoming mi tha ini takzetani ikai hroina hnoya nakin loka jiu python tribe hi an chakle zual nge anga tia yoming chuan badar sawian ipuina telo chuan yellow springs a hian kalatang rengang engtika emma chuan ingil de na hi karul de le nge yang che ti in a changa chuti lai tak chuan medusa poison ka le khingdin de chu an lo thleng ta sawian pills wangin an lo dam thale to hle sawian chuan medusa chu a tha em tia zota medusa chuan a hun taka i lo thlenga lemna lu tu kan nei man lawa kan van ni taksetan ni atia poison ka chuan sawian hne na yellow spring blood crystal chu a hmuem tia zota sawian chuan brother yoming a puina wangin ka hmu thei hlawani ani hi omlo se chuan ka hungai lawanga tia mi chungin yoming chuan brother yan he blood crystal hi kan in thian thana chin chiana angai ro min tran puina wangin nam hroi tu ni na ka nei let le thei pha chu wangin thil hlu tak tang to kala pe yang che atia sawian chuan kalom hle ani ma se una pa chinfel tur dang tam tak ilanaya tuna chuan chol ha dam la athazokang nakina kan soi thale don nia ti ina changa yoming chuan narem tia sawian chu lomman dik tak pek nga la du viau na chungin voin hi chu ala hun lawani nidanga kan la soi thadon nia atia ti chuan ni engma zat nuwa jiu tribal in alo langa yoming chu meeting hall a chuan oma auna pa yaw siu ti na tong kam te chu abenga acham renga chuti lai tak chuan sawian le a thian te chu an ron thleng ta yoming chuan atopa chuan in lo thleng ta mo atia sawian chuan brother yoming engwange heta hian min kaute thut tia yoming chuan chhot lam chu ko muwa helam zia hi han ente atia painting a hian mi pakhat ban paruk nei alanga sawian chuan he hi tunge nia engwan nge alem zia hi hetiang hian siamani atia yoming chuan chu lem zia chu yellow spring demon saint wang khon tia hriat bok ani thua saifia medusa hian a chanchin a hreto manlai kha wang khon demon saint chun to dodi level theng turin step khachau amamo to ti a hriat thua soya
hei Southland ancestor Southzone level ang chia kha ani mitu sa chun tuna chuan GU Python tribe nen hian inzom na thuk tak anei ti a sha thiam chi atia soya yaming chuan huang khon demon se chu an nam official member ni lo ma se an ma ni ne na an inzom na chu a nget hle ti asoya a technique le ro hlu tam jok chu hun kal zela abawa ma se an ram chunga hun thup chunga chuan stone scripture a hnu chia a oma film khur taka thup khlat ani awangin tribe roi tu chewin an hriat top secret ani atia seizom zelin huang khona thi hnuwa chuan adam chunga a hriat na zongjong chu stone scripture chunga chuan a in seal vek ani in cultivate dan chak tak tak akeng tela chulai hmana chuan a blood essence om ti a seibok god blood essence chungchang hre chuan sawian chuan angai ven hlea min faith chain level expert half step dodi blood essence mu chuan an taksa chu en thak danglam theya an cultivation speed po ale tam takin apung thei bok ti a hria yawming chuan kumtam tak chung chu helung phun stone scripture hi an zir chiang to a ma se athu berleya ra chun tuma an lu theilo ti a soya sawian chuan yawming hne na stone scripture chunga lua but essence muturin apuina adu emni ti azota yawming chuan za takin adu thua hrila chumirul let nan chuan god blood essence le heaven class combat technique pathuma pedon ti atiam bok sawian chuan heaven level technique chungchanga hre chuna ngai event leya yawming chuan yo siu tian kha wang khona finger technique amang thin ti asoya he technique hi sawian chuan along muto ani technique pakhat le chu wang khona fa mania intermediate heaven level skill ani technique pathumna hi heaven class technique sang takania tumai chu chu anla nei theilo ani atia pozunga chuan technique pathumna chu wang khona signature move ani theyang em ti azota medusa chuan ani thulo soin wang khona finger technique hian second claim ti chungin ahmel ma athat thei ti asoifia technique pathumna skybread tia ko chuan tharawa te chevek thei ti asoifia bok demon sen hian he technique mang hian ahmel ma chak tak tak chu ve khata ati boral vekani atia sawian chuan serious takin skybread chu athiam chuan holo sosa 3 star dosing level ne thena chance asang he don ti asoya chuta sawian chuan yawming hne na GU Python tribal te po an hlo cham line engtim nge ka hlo tin theyanga tia yawming chuan thokala a stone scripture chunga chuan huang khona tharaw la om chuan technique te chu aveng ti asoifia alu theinan chuan heavenly state soul power tal anei angai ani kan nam hian soul power lam ni lovin taksa chakna lam chau kan ngai to awangin kan lut lang theilo ani atia yawming chuan sawian chu pil alchemist ani thule a soul power chak tak chu a hmu to chi soin chu wang chuan ama lo chu midang tuma lutlang turarin anei lo thu aseya sawian chuan yawming hena ka tran puina wang chain he thuruki alik out meng ti hlau loim ni atia yawming chuan serious dok tak hian sawian hena a film khur hle thuina changa ma se GU Python tribe hi hun rei tak chung chu join an chak lo chhozel ti le an bloodline po a chak to lo hle ti soin tuna chuan an ram chung nge po an hum him thei to lo ti a thrila soizomin yawming chuan pon lammi ten an chak lo na chu an hre chuak ani chuan an hmang tangkai nge yang ati chu wang chuan GU Python tribe ro puina hlo to chu neilet le theinan demon same blood essence le chu tiang technique chak tak tak te chu mu adu ani amai ro chu kum tam tak long in tang ani awangin ataksa ala chak lo hlea chu wang chuan sawen a puina chu amamo thu aseya sawen chu anui suka yawming hi arin om hlea chu wangin a thei top suin a pui don bok ti a hrila chu a hria chuan yawming chu a hlim hlea thinlung takin sawen chunga lom thu aseita ani hun engma chen hnuwa asin chu in thlakin sawen chu a thian te le yawming te nen GU Python tribe ancestor land an thlenga chuta chun lungphun lian takan hmuwa yawming chuan he stone scripture ani atia huang khon skybread technique hi lak tumin stone scripture a hian aluta ma se kalu rol chuan energy chak takin min ron roi ngala chu chuan min pai chuak ngala ni atia adam thatle nan po kumchan velai a man thu a hrel chu wang chuan sawian chu film khur hle turin atia sawian chuan stone scripture chu thilti thena hmangina cheka chutatang energy lo chok chu a chak hle ti asoi dodi god level theng tura step khat chak momo to ina asiamani ti achiang hle ati yawming chuan sawian chu he na hi a tho zo theinan ai ring to kem ti azota anuna atan po hlom theidon ti a hril sawian chuan ka hloting nge yang ti chu ka soi theilo ma se ka thei top chu ka chuang atia yawming chuan serious takin tuna chuan engkima kuta ai nghat to ti hrilin thil dik lo i hriat chuan rang takin lo chok ngal don ni atia sawian chuan a hre thiama yana chuan a thian te chu chulai huna lo ngak tur chuan a thrila lo chhole wat tur thu a thril a thian te chuan an ngai to hlea ma se an dang du lawa sawian chu stone scripture ma chuan a thua a sol body chu a chhuwa tira ti
ti chuan mong chaing stone scripture chunga chuan alut ta a chunga chuan sawian chu demon sen huang khuan domain na teleport ani malama pan zel chuan sawian chuan huang khuan domain siama chuan a om ti ain thathiama demon sen huang khuan hian a ming thanna ro pui tak chu a phu tak zetani atia ti chuan sawian chuan malam chu a pan zela chuti lai chuan borok khu cha tak chu mun tina adar ngal veka chuti ro chuan huang khuan finger technique chuan aron bei ngala sawian chu amang angle a burning flame dragon technique mungin a beilet ve ngala ma se finger technique chu heaven level technique ani awangin yana attack na chu a chengal veka finger lian je chu sawen lampan chuan akal zui zel sawen chuan akut phal chau mangin block atum ta a heavenly flame thil ti thena mangin atopa chuan finger attack chu ati cheta ani ma se chu ti lai tak chuan huang khwana pam technique chuan a hnuai lama tangin aron beile thuta sawen chuan a hlom zia chu a chiang hle harang takin chung lama pana ma se kut lian tak tak chu an pung zela reilo te a yana chu an mana ma se energy puak chak tak mangin sawen chuan chu ku zongjong chu ati chia a chuak le theita ani demon se ne na yom ti ka ria hengi tik te hian min ti chathei lo ti in chuak turin atia voile khata hun pum pe chu anging tran ta mei kho cha tak chuan chu mun chu aron lo khat nga la chu ta tang chuan demon se huang khwana tak salian tak ban paruk ne chu aron langta a thil ti thena chu do seng 9 star peak half step do di ani oza om takin huan khwan chuan sawian hena he hmuna hian alo kal tur ani lo ti a hrila a theilaya chu san turina ti pressure hlom tak mangin yana chu anor zuya sawian chuan i test paltlang tuma lo kal kani i heaven level technique le blood essence chu mu ka du ani ti in a mission zo ma chuan a chuak don lo ti asaya demon se chuan sawian soul power chu late heaven realm soul a thleng to ti asaya chu tier 8 alchemist soul power thil ti thena ang anei ti na ani tun thlenga he mun thleng theizinga chakber chu sawian ani thu asai soul power rank hi toy ten sei fia lokila alchemist lo chuan soul power an hmangai lo ti hriaila he a rank in dot dan ani spiritual soul niam bera first tier tanga third tier level te an oma soul realm ma fourth tier tanga 6th tier an om le a heaven realm soul a 7th tier le 8th tier te an om ani tier 8 hi yana soul power rank ani emperor realm soul om le a 9th tier ni in hei a level sang berani huang khwan chuan a aura chu ati chuaka sawian chuan heavenly flame mangin protective barrier asiama pressure chu adau leta ma se huang khwan chuan ka soul power hian heaven realm a pel to emperor realm soul ka thleng to ti in na takina nora chu wang chuan sawian chu a hnum tol dewa sawian chuan emperor realm a thleng to ti a hre chuan maka ti hle dochi continent ta tu mai hetiang level hi an thleng lo ni in angai ma se yana chuan huang khwan chu atluk lo ni ma se a top san ngai lawang ti soin sawian chuan heavenly flame chu a condense ta puak na taka thleng a true divine soul form chu a siam ta tuna chuan sawian chuan demon sen chu challenge turin ein pe to sawian chuan apam attack manga bei tumin apan ngala ma se huang khwan chuan apam tam tak mangin a bei leta sawian chu a hnung lam hlataka anor leta sawian chu rang takin a in siam lem le a ma se a hnu loka chuan nun tin reng atangin pam tam tak chuan anron attack zuya kudlian tak pati chuan sawian ke chu nget takin an lo man saka kundang po chuan atak sa peng sang an mana ina chu che theilawin an nor betta ma se sawian chu a beidong lo na takin leilam chu a hneka thinrim takin atak sa pum pe chu heavenly flame mangin a khu veka ama chel tu kun zongjong chu a kangral vek ma se chu ti lai chuan kut pani chuan a ke a nget takin an man chun zom zela sawian chuan heavenly flame chu na chataka ti chuakin khoi hmuna po mei ala dara atopa chuan kut man be na tang chuan a chuak theita ani chu chuak mu chuan huang khwan chuan sawian chuan heavenly flame tam takanei ti a hre thiama sawian chuan huang khwan hne na te su apa sem ti a zota huang khwan chuan sawian chuan ati phur hle ti a soi ma se hei ala tok lo ti in a soul body dik tak chu ati langta a chumi hnu divine vocal spell mangin yana chu attack le ta he spell vibration hi anna hle he hian mi hring ngai tu na sataka ti boin ati chevek theiani sawian chuan engi ani a hrenga la huang khwan heavenly technique zinga pathumna bed of heaven ani ti chu he technique hi a hlom hle a dosing level tan po a hlom hle original body mangchawa siam theiani huang khwan chuan sawian hne na
กุมโนปังตะกะดาวสิงเลเวลทลิงเทจุทิลมักตักอันนี้ทัวใส่จุมิหัวดูทันตูปนีอเปะประคัดหน้าจวนสาวีนเฮียนอเบจุนซมเจรนี่จวน Bed of Haven เฮียนอติเชเวกังปนีหน้าจวนหิมดำตะกินตุนาอชวกงาเทสาวีนจวน Heavenly Flame จูอติชวกเลยรวมควรเฟนะ Heavenly Bed อภัชนดอนติโซอินBlood Essence เลเทคนิคตะจูอหัวเวกดอนติอชิละรวมควรจวนปมสกิน Heavenly Bed Heaven Level Technique Form ติกตักจูอติชวกตายังอมนเวจงจูอดังลำตาเวกไม่ Space อาจจะจวนคลิกอลังนัสเลียสาวีนจูเทคนิคจวนอามันตา Vortex จักตักตั้มตักชวนมุนตินเร่งอันตังอินสาวีนลำอันปัญหาละสาวีนจวน Heavenly Flame จูมังอิน Invena ตุมาเซรวมควรจวน Combine Vortex มังอินได้รักินอรอนเบตาสาวีน Heavenly Flame ซิลจวนอดังเจ้าละว่าพวกนั้นตักชวกินซิลจูอัจฉริยะเวกาสาวีนจูตบจินในลวินvoid ta atla be technique chunga atang tlatani rong kwan chuan sawian chu a beidon lo nge be se thu a rila be technique pressure hnuya sawian chu an control thailo athara chuan ataksa chu a chho san ang mai na ria ma se vanei thak takin sawian hin body heart aneya body heart chuan aron tran pui ta ani rong kwan chuan mak ati hlemea sawian hin body heart aneyang ti chu aring thailo ma se chuti chungpo chuan body heart chuan a chan chho thei ring lawa achan chu a technique hi Heaven Level Technique ani awangin he technique a hian tuma an tam chuak ngai lo ma se sawen chuan chu apom lo okne takin a hlo cham don lo ti asoya a Heavenly Flame chu activate zui ngala a taksa chu a siam thar le ta ani rong kwan chun Heavenly Flame chun na takin ama a hliam jok thei ti asoi sawen chun engthil po thleng se engti kong point he te si apal tlang ngei don ti asoya zoin a thara chu a taksa ne min zom le in a Heavenly Flame chu a chhuwa le a atopa chon rong kwan pe technique chu a Heavenly Flame le body heart puina wangin a chhetra veka chu chun rong kwan na reng ruan hne hlea rong kwan chun lom thu soya te sa pal tlang thu a hril sawen hin theina chung tak anei ti hrilin hunrei tak a nga chu a thon ti a sei bok a chan chu heng technique le Blood Essence ta hi a phu ngei bi chak tak nei na hlan chhona duwa chu hunrei tak a ngak to ani tuna chon ha dam takin a chol thei to ti chun rong kwan chun a thil hu zong chu a chhuwa zale ta chon Blood Essence le a legacy zong a om vekani sawen hi na chon a peya heng thil hi dodi level a thlen theina na puitu ani ngei a bei sei thu a fel rong kwan chon god level theng tur hian thil engmo atla cham ti asoya he wang hin tun theng hian kum tam tak chungin tu man fight god dodi level an theng theilo sawen chon a thil pek chu za takin a poba god level an thlen theilo na chan thil diklo om chu engei ani a zot le a rong kwan chon thokala a an hun lai khan continent pumpuya adapa ma se a chana a mungai lo ti asoi ma se sawen chu a hmutu ani mei thei ti a hrila a chan chu sawen hin body heart wangin nun pani na amang to ani omzia chu iana khan body sadwa tri hnuaya 100 incarnation kha azil chuak vek to a body heart a dei pok rong kwan chuan he hian midang ain chan thazok a pe thei ti soin anui su ka sawen chu a hlotlin nge a be sei thu a sei zoin rong kwan a tharau chu a bauta a sawen chuan rotlin ngei tu ro thei to pa chho tur thu soin za takin a thla ta a ti chuan episode chu heta hian a top ta ani tuna episode kan en la hi episode za som sari pariat na alo ni ta a za som sari pakwana hi chuan boina ala chuak don wa za som riat na tang chuan don na sa tak a thleng dona hun re tak kan hu to lo ji an po kha kan hu chho don ngai ni ina lang ama ero chu kan phak tep to awangin da zung the ani to don wa a chho hun ngak lel taka kan nga thup te po angai don ani Minol thir sak zel don nia